Tuna kan hmuh khi Khawkawn khaw chhung Khawkawn khuaah pawh tlak lampang dam veng lampang a ni a chuan hetah hian tihian kawngpui kawng peng a kal thla a tichuan he kawng peng hian helai kawngpui pangngai Manipur kawnga kha a pawh thla leh ta tih hian hei hi Mizoram leh Manipur inkalpawhna kawngpui kha a ni ta a ni. Thirtute chibai vek ule, hei vawiin hi ni 25 August 2021 a ni a, tunah hian hei Sermual pengah kan awm mek a. KC Vante Show channel in Sermual Zau kumina Khawkawn khuaina lo atana kan neih Sermual Zau fanna vawiinah hian kan nei dawn a, thirtute nin lo hlawkpui a hmuhna min lo tih ngei kan beisei a, he channel hi a lo la subscribe lo te khan min lo subscribe sak vek turin kan han insawm hmasa a ni e. Awle, Sermual rama lo hmasa ber kan ti dawn nge mawni huan hmasa ber ti zawk ila tha nge hei pi zo siami te huanah tunah hian kan awm mek a, a mi lo fe remchang hlauh mai a hei ba hmun te an siam atah hian thil chi hrang hrang an ching a eng eng nge an chin tih te kha han sawi sela ani hian a duh duh han sawi sela tha nge. Awle a lawmawm e. Hei huan hi kan nei ve a, sangkhat zakua sawm a ni ang. Sangkhat zakua sawm kua pasarih a kan lo kan chulah khan zawngtah lo awm avangin chumi den chhen chuan a rah hnuah huan kan siam a. Kan zauh zel a tun hian zawngṭah te theihai hi kuminah chuan pali panga te 20 30 te in a rah ve hlawm a, a kung zah kan hre si se lo a, zawngṭah erawh chu kung hnih a puitling sa awm a, a rah leh tur hi hei tunah pawn a thi a, thi nual mai a kumin a rah chuan hi kung thum a awm a, chuan lam khuang te, ser thum te pawh kung thum vel chu rah tan ve a, thil chi tin chu kan dah ve, lam kung thum vel a awm a rah duh khawp mai a, kuminah chuan tlem a zawng te chu sum kan chan tir ve thei a ni. Ale, a lawmawm e. Hei kumina sermual lo kan nei a lo hmasa ber neitu hei Pu Zawma lo awm hlauh mai a ni hi reilo te kan han kawm ang a eng nge ni Pu Zawmi lo hi hei buh a tha hle mai a ṭin engzah hmun nge ni reng reng. A zau lo ka lo hi tin khat hmun zet chu ni awm e a chaw a na. Eng bu ngei chin reng reng. Hei buh thar hma an tia hmingah buh lian an tia kan la chin ngai vak lo ania kan chin thar deuh e a. Hei chu hei buh a tha hle mai hei rai tan tawh leh nghal a engtin hun velah nge seng thei ang. Hei ka hrethiam chiah lo September thla tawp hi chuan ka bun mai chu ka ring deuh a a hun tak hi ka la hre bik lo kan chin kan la ching ngai bik lo a maw. Awle hei pu thuama A lo feh hlauh mai a ba hmunah reilo te kawmna hun kan han nei leng a, enge ni a ba hmun neih chungchang te, engvanga ba hmun siam nge nih tih te leh kumina hemi sermual ram lo a hmuh dan te a duh duh han sawi sela ni hian. Va lo hmuh awm ve aw, hei in rawn kal a, khawchhe hnuaia tihzia hle mai. Chuan hei ba hmun ka neih chhan pakhatah chuanin vawk te kan han bul a, chaw te harsa thin a, chuvang chuanin vawk chaw lakna hnai vai kan han ti ta a, Sermualah pawh hnai ber lo hnai berah kan awm ta a, Pu Zawman a lo vah tlem min sah thlak ve a, chu chu ba hmunah kan nei a, kawl ba tha hmun nen Pathian zarah a tha vei khawp mai a, duh ai aiin a tha ang in a awm ta a. Kan han kal chu kan pil lek lek zawk a ni tun kum chu lo ba hmun tih te a tha tlangpui a, tichuan dawlh te pawh hi hei bawk chaw mai bakah rep tur chi ang te pawn kan la tawh a, tunlai hian kan la mek bawk a ni. Tichuan hei tun kum sermual lo neih hi a fuh ang reng khawp mai a, khawkheng kan han ti na chu Engkim hi a hunah Pathianin min rawn pe a, tute buh pawh hi tha em em a thlai lah Pathian zarah kan nei tlangpui ni khawtlangin a lawmawm khawp mai. A lockdown te lo phei se chuan Aizawl lamah te kan inthawn zung zung thei tur a ni a, amaherawhchu chu he hripui covid 19 avang hianin harsatna tam tak kan nei avangin kan thlai tha te pawh hi Aizawlah pawh a luang lut thei lo a ni. Chu a remchangah kan ti leh thin a, chuan motor rawn kal rawn service zawk zawk chungah hian kan thawn thin a, kan hman hlelhin kan hah thei hle a ni. Chuan hei Sermual buh ho hi tha em em a, a then thar rang te a ni a, kan chin te in ang lo va, chuvang chuanin a then chu chu hei a rai tawh a, a then a la rai lo a, chutiang chu tun kum lo kan neih dinhmun chu a ni a, a tlangpuiin Tun kuma khawkawn ho lo nih hi Pathian zarah a tha a ni. Awle hei tuna kan awmna hi hemi peng hi zau chung lampang nei ho ah kalkawng a ni a hemi kawng chung lamah zau chung lampangah hian kan han hriat mai theiah chuan Pu Ke Thangchhunga te, Pu Lianzathanga te, ah Pu Thangkhanena te, Pu Zalawma te ho ih feh kawng a ni. Helai hi hemi zau chung lampang kawng hi ih hei kan hmuh ang hian peng kha tih tah hian a inthen ta a, feh kawng sahna kha a lo rei deuh hlek tawh hei tlemin a lo hnim deuh tawh a tah hian kawng chung lampang ho kha an kal thin a ni. Aw tunah hian zau hnuai kawngah kan phei mek a, chung lampang kha kan sawi tak ang khan hetah hian an peng a, tihian kan phei zel anga ah tu tu nge ni feh remchang an lo awm chuan kan kawm pah zel bawk anga umm tihian kan phei zel dawn a ni. Awle hei kan hmuh ang hian kawng peng a lo awm leh ta tah hian kawng peng pahnih hemi kawng a lai ami hi Zoliam ah Zoliam kawng panna kha a ni a tichuan hei hi a zau hnuai ber nei ho kalkawng kha a ni ta tunah hian zau hnuai lamah hian ah kan kal dawn a ni. Aw hei zau hnuai kawngah khan kan chhuk mek a, hemi hi zau hnuai lam pang kawng kha a ni ta a, kan hmuh ang hian hei Helai hi Pu Thangtinliana lo a ni a, hei buh pawh a tha khawp mai a, amah hi a feh nge feh lo kan zu en chhin anga a ni a lo feh ta chiah lo nih pawn a feh remchang apiang kha kan kawm zel dawn nia. Awle hei tunah hian Putin a lo ah kan awm mek a, amah hi a lo feh lo hlauh mai a, amaherawhchu hei khi nem zam hi lo feh hlauh mai a, a ni kawmna hun kan han nei anga hei hlo a lo tho a, a hnathawk lai kan han ti buai lawk a ni. A hmasain hei kuminah hian hei in buh te hi a tha hle mai a, eng buh nge in chin le? Khawdung sei buh an ti mai a, a hming chu ka hre lo. A nih chu aw, khawdung sei buh, khawdung sei buh a lar khawp mai kuminah hian Sermual lam nei ho hian kan ching deuh fur mai a. Tichuan in lo hi ṭin engzah hmun nge ni reng reng? Ṭin hnih leh a chanve vel a niang. Ṭin hnih leh a chanve vel a nia. Chuan engtik velah nge seng theih awm a inrin le in buh hi? October thla vel a niang. Ka hre ve lo. October thla velah seng theih an inring a. Chuan buh bakah hian eng nge thlai lampang te hi a tha em? Fanghma dawn pawh hma zin tih vel te hi kuminah hian in nei tha em? Aw, a rah ve nil nia la, mahse rah chu lian lo a tam khawp mai. I neih duh chuan vawiinah pawhin hawn teuh dawn nia aw, kan present dawn nia. A lawmawm dawn hle mai hei dawn fawh te min present dawn a ni. Fanghma te pawh hei la tha sia. Aw hei fanghma, hei fanghma te pawh min present dawn ni awm tak a ni. Ale, hun tha min pe a kan lawm hle mai. Tunah hian Pi Nunziri thlamah kan awm mek a, hei vaimim tih vel a lo kheh a, hei vaimim an neih that hmel khawp mai a, ani hi kawmna hun rei lo te kan han nei ang a. Pi Nunzir hei vaimim hi eng nge Aizawl lama thawn tur nge nia nangmahni ei tur? Ah hei hralh tur a ka lak ve deuh chu nia tlem a zawng kan hralh ve mai mai ang ka tia kan ei tur pawh a ni ve tho ang chu. A nih chu. Tichuan enge in lo ah hian buh ṭin ang zah nge in tuh reng reng? E i a zau lova keini chu i buh ban Tin, chan ve tha awr vel chu kan tuh ve mai mai ang. Buh ban chauh maw in ti? Aw, thlai hmun, thlai chi hrang hrang, chawhmeh hmun, belawi te, maian te, thlai rah no vel te, chutiang chu kan ching a, chung vel chu ni mai. A nih leh thlai hi a tha em? In in hralh chhuak thin em? Kan lo a zau lova, a khatia han hralh ve Tham lutuk tur a awm mang lo va, an ṭam tih vel awm hlim lai kha chuanin an ṭam te chu tlem a zawng chu ka hralh ve a, feren tih vel te chuan ṭha khawp mai a, an duah hluah hluah mai. Ale, a lawmawm lutuk e. Tunah hian hei Pu Thara lo ah. Kan awm leh ta hei hlo an lo chho mek a an hnathawk lai kan han ti buai lawk ang a hei pu thar kum inah hian i lo hi tun hi vawi engzat na nge in thlawh mek hi a vawi lin a kan thlo mek aw tunah hian a vawi lin a an thlo mek a eng bu nge in chin le hei thar rang bu tawi an ti mai a khawdung sei lam atang kan lak a nia Aw khawdung sei buh a lar khawp mai kumin chu chuan enge hei engtik thla velah nge seng theih awm a in inrin le? October thla hian kan seng thin tlangpui. Aw lo a har em kumin? Kumin hei keini lo chu huan ang deuh rawh ania har khawp mai a Biden lo hmun ania ka pawh chhiat hlei thei lo va hei tuna vawi lina pawh a la khat vek a kan tho char char a nih hi. A ni tak chu. Chuan buh bakah enge thlai lampang te a tha ve tho em kuminah hian? Aw zia awm khawp Dawnfawh te, fanghma te, bawkbawn vel, samtawk te thlai kan nei khawp rinain tin balhla kan ching bawk a. A nih chu. Enge helai chu a hla lutuk lo a khua tangin i riak ngai lo anga tiraw? Aw riak ngai lo, ar kuang pawh hriat phak vek a. A nih tak chu. Awle, hun tha tak min pe a, kan lawm khawm a inchibai nghe nghe teh ang. Tunah hian hei pi hnuni te lo ah kan awm leh ta hei vaihlo hmun a lo tho a a hnathawk lai kan han ti buai lawk ang a hei pi hnun kuminah hian in lo hi ṭin engzah hmun nge ni reng reng. Awi ṭin zawng chuan a thil dang hmun te nen chuan ṭin hnih hmun vel a ni. Ṭin hnih hmun vel a ni eng bu nge in chin le? Oi kan buh chin hi Khawdung sei buh bawk a mi? Aw khawdung sei buh. Zo buh ti la ni. A khawdung sei buh a lar khawp mai kumin chu an ching deuh fur mai a. Chuan buh bakah eng eng ngei chin thlai lampang a vaihlo te pawh. Thlai chu kan ching hnem mai bekang te vaihlo te hei awm nual mai vaimim te pawh la awm a kung. A la awm thluah. Chuan in thlai thar te in hralh chhuak ve em? Hralh chhuak lo kum chu kan hralh lo ang e. Chuan a ni leh in buh hi engtik velah nge seng theih awm a in ring? October thla vel a ni. Chuan in riak thin a mi? Riak lo. Tlangin kan feh a hnai em aw. Aw aw a nih chu umm a lawmawm lutuk e. Hei Pu Khupa hi a tho laklawh khawp mai a mahse kan han kawm ve hrim hrim ang a kha eng hmun ngei thlawh a. Vaihlo hmun a ni mai. Umm vaihlo hmun a lo tho a vaihlo a tha em kumin. Vaihlo la te lutuk. Aw aw a la te deuh hret a nih chu vaihlo. Kan phun pah zel a. Aw ale ale. Bekang hmun a ni e. Helai hi bekang hmun a tha khawp mai bekang bekang la hmu ngai lo tan hei hi bekang tam khawp mai chuan a piah mi hi behlawi behlawi hmun zau tak an nei bawk a nih hi thingtlang hnathawh hi mai mai lo khawp mai hei. Bekang, behlawi, buh, vaihlo ah thil chi hrang hrang an ching a ni. Umm pui khawp mai hei thlang lamah pawh. Le tikhan zau khatna a kan kawm thei ang ang chu kan han kawm zo ta a tunah hian zau hnihna lampang saw lampang eh zau hnihna kan han ti mai ang a chu lam pan chuan kan kal leh anga kan kawm thei ang ang te kan kawm chhunzawm zel dawn a ni. Aw helai hi hei kan hmuh ang hian Zoliang kawng kham pang kha a ni a, hman atanga ih load kan chhe apiang a, eh helai hmunah hian lei siam thin a ni a, tihian ah tunah hian leiah kan han chho mek a, hemi kham pang lai kha a ni Zoliam kawnga tunah hian kan awm mek a ni umm. Tuna kan hmuh mek hi hei zau hnihna umm zau hnihna pawh kan ti thei ang chu ata lo ho kha nia hei heta thlam kan hmuh hi a sir lampang vei lampanga thlam kan hmuh hi Pu Thuam Zaliana thlam a nia. Tichuan khu lamah khuan khu a dawt leh mi khu Pu Aithangliana thlam a ni a, a lo a ni a khu khu. Chuan a dawt leh mi khu Pu Biakhlua thlam a ni a. Tichuan sawtah mual pawng laia mi saw a lang chiang lutuk lo va, saw saw Pu Muanthanga lo a ni a. Kumin Sermual lohah chuan Sermual zauah chuan Pu Muanthanga lo saw a lar ber pawh kan ti thei ang chu. Thlam panna nuam deuh mai a siam a, thlalak puitu pawh a ngah thin khawp mai a, nakinah a hmunah kan kal chilh dawn a ni. Aw hei tunah hian Pu Sawma te lohah kan awm mek a, hei an nupain an lo chho a, an hnathawk lai hi kan han ti buai lawk a, Pu Sawma hi kawm zawk ta mai la chang e ka thut pah hian. Hei Pu Sawm, in lo hi ṭin engzah hmun nge ni reng reng? Ṭin khat hmun vel nen. Aw, eng bu nge in chin le? Khawdung sei bu. Aw, khawdung sei bu tah pawh hian khawdung sei bu an lo ching leh a ni. Tichuan, engtik vela seng thei nge in inrin? Chumai hi lo ve engtik vel nge ni? October. October. Thla vel a ni ang a tawrh a. Chuan buh bakah enge thlai chin te in nei am thlai a thlai an vaimim te. Vaimim te chu kan seng zo tawh maw? Aw. Hei hmarcha tlem a awm a chu chu ni mai. Aw aw a nih chu. A nih kumin a har em? Har vak lo a zui awm. Aw. A vawi engzat nge tunah hian in chhoh mek? A vawi a vawi lin a. Aw a vawi lin an chho mek a ni tunah hian. Umm a lawmawm lutuk e. Le hei zau hnihna lamah khan kan phei zel a lo kan la lo thenkhat chu kan pel tawh a hei tuna kan awmna hi lei sang lui kan tih thin kha a ni a hei lei tha deuh mai kuminah pawh hian an siam a eh hemi lei sang lui hi helam zau nei te tan chuan a tangkai khawp mai a helai hi tui kan chawina ber pawh ah tui an chawina ber pawh a ni a chuan tlai eng nge ni a bikin lo riak te tan helai hmun hi inbualna remchang te pawh a ni a tin eirawngbawl leh intur vel chawi Nan bera kan ei bera kan hman a ni bawk a, khimi a lui a khi a lei sang lui bera chu khi khi a ni a. Hei Pu Tluanga pawh lo awm remchang hlauh mai ni pawh hi kan kawm bawk ang a. Hei fur lai te ni bawk a tui a tam khawp mai a, Thala pawh lei sang lui hi chu a kang ngai lo a ni. Tihian a awm reng mai a ni. Aw hei kan sawi tak ang khan hei ih tunah pawh hian lo riak ho in tui an lo chawi mek a ti hian heng ho hi an in tur te ei rawngbawlna tur te kha a ni a, a tui te hi kan han in chhin anga a vawt tha hle mai a kan han in thih kai anga ah lei sang lui kan tih thin kha a ni upa zawk te tan phei chuan a lunglen thlak viau in kan ring. A dai a dai sawng sawng mai umm tunah hian hei Leisang luiah khan kan la awm a tuna kan thut mek na hi kan sawi tak ang khan leiah kan thu mek a hei Putluangah tui chawi a lo awm hlauh mai a ni hi an lo khuh tlemin a zuk hla deuh va kan hun nei na zir ta chiah loh bawk nen kan zuk thleng tha hman lo turah kan inngai a a ni hetah a lo awm remchang bawk nen. Kan han kawm anga tah hian kan han kawm mai anga ani pawn min lo hrethiam sel a. Eh Pu Tluang kuminah enge ṭin engzah hmun nge i lo khu ni reng reng? Ka lo ngawi ṭin hi ang chu ni ang e. Aw. A zau ang reng khawp mai. Eh. Lo zau kum ber a ni ang. Aw. Ka rin dan hnu ah. Ani chu ṭin li hmun a nei nih chu kumina aw lo ah chuan he lampang nei ah chuan A nei zau ber pawl a ni awm e. Kan kawm tawh ho ah phei chuan a ni hi ṭin li hmun nei awm chhun a la ni. Tichuan eng bu ngei chin le? Kan bu chin a daih loh vangin bil puang kan ching a, tin chu lo ah thar rang piahpui a mi ṭin khat kan duh bawk a, buh ban ṭin khat nen khawdung sei buh kan tih mai ang chi thar rang ve tho kha. Kho khat ang vel kan tuh bawk a, buh chu daih hria chuan buh chi hnih bak buh ban leh buh pui chauh duh tur kan nia, buh chu daih loh vangin chi dih lai kan duh phah nih hi. Aw a nih chu. A nih a harem kumin i lo chu. Pathian zarah kumin chu a vat bawk a vat hma a, mi mi tan hma vat ka nia. A kau a kang tha bawk a tih anga lo kang hi vawi khat mah ka i ka hriat ah a la awm ngai lo a, a har vak lo. Har hria chuan engtian mah kan chhuah chhuah pawh kan ring lo. E a lawmawm hle mai. A har vak loh chuan a lawmawm a nih chu tiraw? A nih chuan engtik velah nge i buh chu a seng theih seng theih awm a i inrin le? Aw tunah thar ram chi khat chu Piahpui ami kha chu a vui tan tawh a, a vui ve nual tawh a, tin chu lo buh ban leh khawlung sei buh kha chu a rai tan tih tur chu ni ve na tawn a. A nih chu. Tichuan i riak thin a mi, kar tluanin i riak mai tihna a mi? E, ka riak tar tar, lo hal hma tang ka riak a, vawi nga chiah in a ka haw chhuak. E, a nih chu nia, tunlai Hei Covid vangin inkhawm thei ni bawk si lo a tiraw? Ni e. Inah pawh awm mai la, a inkhawm theih chuang lo a, hnathawk mi thingtlang hnathawk tan phei chuan han cham tlang mai a kha a remchanna lai te pawh kha a awm a ni. Umm, tluanga i lo awm remchang thei hlauh a kan lawm hle mai, inchibai nghe nghe ang. Tunah hian Pu Aithangliana thlamah kan chawl mek a, hei amah hi a lo fe lo hlauh mai a, ih a fapa Pu Nghaka, Pu Lalramnghaka a lo feh a, ani hi kawmna hun kan han nei hei dawnfawh te min lo ei tir a kan lawm khawp mai a, e Pu Nghak hei kumina in lo hi ṭin engzah hmun nge le? A a chin zawng chuan ting khat hmun zet te chu ni ang a. Eng eng bu nge in chin kum inah hian? Nia hei an sawi thin a hming tak pawh chuan sawi chiang lova khawdung sei buh an ti ringawt mai a. A tiang chuan a khawdung sei buh kan ti tawk mai. Khawdung sei buh hi a lar khawp mai kum inah hian hei hi kan khaw ramah hian enge a tha nge chin chi chin zui fo chi a ni reng rengin i hria em? Nia hei a buh zungah tak mai a nia a bik takin keini hei a kum ina kan lo phei chu. A ram u lei tur a khatiang ang chi a nia tin a buh hrim hrim a hi a zo zo a zoram a chin chi deuh a nia phai phaiah hi chuan a tih chi vak lo a chin duh lo an tia a keipawh hei kuminah ka vawi khat chinna tur ve chauh a nia a zo zo buh deuh chu nih hmel a a chin chi ang reng khawp mai zung zung a ngah a a peng duh bawk. Aw kan ram kan khaw ram nen pawh a lo in mil phian a ni maw? Nia. Chuan a nih leh kham khawp thar te in ring em? Thar chhuah in ring em kum inah hian? Nia hei ka hre lo le a Pathian zarah a zu va ten zah te min ngaihsak te anih chuan a taka kan seng thei te anih chuan a a buh tunang hun laiah buh kham neih tih hi a eng chinah nge an then tih pawh hriatthiam a har tawh vai buh nen hi chuan a bag khat pawh thar mai la. A vai buh nen chuan kham alawm kan intihsak zel a, a hei a kham khawp thar lo zo lo mai lah a kum chan ve ei ang chi te chu thar turah chu ka ang a. A nih leh buh bakah hian enge thlai lampang te vaimim te khatiang chi dawnfawh lampang kha a tha tho em kuminah hian? Nia hei a zia awm tho a. Marawh chu hei zo ram deuh a nih bawk nen dawnfawh leh hmazel tih phei chu phai thlah phai ram thlai deuh a nih vangin a tha tho na chu a hming a hei a sen tha em em vak lo hmazel phei chu keini phei chu kan thar lo. Aw a nih chu a nih chu umm a le a lawmawm lutuk e tikhan. hmun dangah kan kal leh ang. Awle, hei tunah Pu H Lalbiakhlua kawmna kan nei dawn a, hei huan lo a lo nei tha khawp mai a, buh te pawh a tha a, hei thlai chi hrang hrang a nei ngah bawk a, a fanghma berul aw dawnfawh te ah hetah an ṭam te an an ṭam hian a hliah deuh a dawnfawh kha chuan hei vaimim vaimim te nen thlai an lo ngah khawp mai a ih pu biak hei ih lo inei tha khawp mai buh te pawh a tha a hei hi engvang nge ni thei ang ih min han hrilh ta che. Aw a lawmawm kan ti mai ang a, nia buh tha han tih hian a ram leilung a zir te pawh a ni ang a, kumina kan lo bikah hi chuan a bikin helai hmun hi han sawi thui deuh hlek ta ila, sanghat zakua sawmriat paruk khan naupang te kum sawmpariat sawmpakua vel niin kan indang a, tichuan helai hi ka lo a nia khami tum kha number pakhatna ka pawt nghe nghe a, kan unauin kan enkawl a, kan indan kum khan kham te pawh kan han nei ve a Pathian zarah tichuan Huaian Zawngṭah huanah a nei zui a VC in an pe a, hemi sir vel an ṭheh pawh hian mimal ram anga kal avangin number kha pawh theih loh a ni ta a. Chungte vang chuan kum 35 bawr vel kha nei lovin a awm a ni. Tichuan kumina a sir vel an han ṭheh leh takah hian a hetia mimal ram mipui kara an tlak zep reng a kha tha an ti lo va, a neitu ten ti hianin tukdarh ve ila in neih peih chuan nei ula tiin min kawh hmuh a, keini pawhin fuhuan nena enkawl atan chuan ram u te lo nih nen kan ti thei mai ang a, Pathian zarah kan inti a, chuan kan han nei ta a, a vah te kha har khawp a, thing chang hmun a nia, a ram kha chu tha tih chu chiang mai a, marawh chu neih theih hian a kang dawn em tih kha kan hre lawk lo va, beisei aiin a rawn kang ta hlauh a, chuanin duh aiin a kang mah mah emaw kan tia marawh chu hei buh chi hi thlang uluk thung ila tih kha ngaihdan ka nei ta a, Chiahpuia tin khat lek hi min lo pe a, buh lian an tia, hei hi ka chin ngai lo ania, ka neih hmasak kha chuan fazai kha kan ching mai a, hemi hi ka han risk ta a, mi buh a to kur dalh dalh hnu khan May thla chawt hnu lamah khan kan intan ve a, tichuanin tiang hianin hei beisei phak lovin a rawn tha ta viau mai a, a ram u vangah ka ngai a, bakah a lei a hi lei tha pangngai a nih avangin ram u te lo nih bawk nen tichuanin beisei aina tha niin ka hria. Ani chuan inneih hmasak kum i ngaihtuah vel chuan i lungte ti leng em? A leng ve e aw khami kum kha Kohhranina camping veng thlang field ah Pu Lalsawmliana kan tih thin a kha kan rawih kum a nia lo hal hma khan camp kan nei a lo kan han hal ta kha khatia hnuh lak atangin keimah chauhin hei ka riak a thiante kha hlim vang lai a nia zantin inkhawm te kha lo ni nen he khua kha har ru ang reng khawp mai a inkhawm te kha ka chak ve thin khawp a marawh chu rin tur dang nei ta lo chu sawlai saw kan ri pai ka thlam hmun saw ka thlam hmun a ni a tah sawnin keimah teh hian ka riak a vel khing lai zawng zawng khi chul vek a ni a zan a lo nih hi chuan khua te chuan har duh ve deuh a talh khuang vuahin a keimah tawk tawk khan hlim vang lai lo ni bawk nen khaw hare ti lo chuan Bethel na hun remchang tak te pawh lo ni leh zel a tiang khanin kum tluanin kan riak a thiam tawp in ka unau khan kan han enkawl a kum chu lo ve ve mai a vawikhat kha chu ngam tlak zual kha chu kai chhan chu kan sawm in ka hria. Lung a leng duh dawn hle mai a, a nih kuminah hian kham khawp i neih i inring em? Hei hi hriatthiam a harh a, ka sawi ang khan ka buh chin hi hetia han en mai hi chuan a tha pangngai viau chuan a lang a, amaherawhchu a fur buh deuh hlek laiah hian eng nge rawn an ang a hlawk lem lo dawn nge niang a, a pangngai tho dawn tih kha hriatthiam a har a, tin tin khat lek a nia kawng chhak zawnga hi a bak hi chu kawng chang chu buh ban te tin khawdung sei buh kan tih kha helai hian tlem kan han a daih lohna hnawh khah nan khan kan hmang bawk a, eng emaw kan han dawn le kham han tih ngam hi kan nei thei angem rilruah chuan beiseina pakhat chu awm tho va, mahse a hmun hian a daih lo em mai laiah hian ka thla chuan phang ru deuh a, kan han seng phawt ang a, chiang chho zel tur a ngai ang. Ani chuan hei thlai te i ngah hle mai a, heng hi hralh sumah in chantir nge engtin nge mi in sem mai nge engtin nge in buatsaih thin heng ho hi? Hei hi kumin hian kan van nei khawp mai a, lockdown tia a ram pum kan buai lai hian ne tun lo ngai haw lo ta se la, keini chu a VLPF te pawhin min hrethiam a ti hianin Ram lama hnathawh hi chu a tua pawh hi a peih tan chuan zalen deuhin kan indah a, in lamah erawh chuan sorkar dan chu thiang reng kan zawm khawp a. Hetia thlai a awm ang ang a rawn thar takah hian motor tlan thei loh hun chhung rei vak lo kha chu kan han chawl a, an tam thar tir chang khan tiang hianin kan nute hian Kar khatah vawi hnih te hi Pu Rohnuna pick up khan an han thawn thla a, khu lamah pi khumin min lo hralh chhawn sak a. Hei vawiina kan han hmuh ang hian heng ho vaimim te pawh hi a ni a. Heng zawng zawng hi zaninah hian Aizawl thleng thla leh tur a ngaih a nia, thar lam deuhin kan thlai te kha Aizawl lam pawhin an lo ei ve thin a. Kum dang zawng ai chuan thlai pawh a hlu ta viauin a hriat a, tiang hi ni reng phei se chuan kut hnathawh hi a hlawk pangai ta viau ni te pawn kan hria a. A lawmawm hle mai, hei kan hun neih tena min daih lo nasa a, hmun dangah te kan la kal leh dawn a, hemi nih vang hian tun atan chuan duh tawk phawt mai ila, inchibai phawt mai teh ang tun atan chuan. Awle. Lawmawm e. China kan sawi tak ang khan kumin ser mual lo a a lar ber te pawh kan ti thei ang chu tunah hian Pu Muanthanga thlam pan chhohna kan ding mek a hei an hmuh ang hian a thlam pan chhohna kawng hi a mawi khawp mai a tah hian berul zamna pal kha ti hian a sir tawn tawn ah hian a siam a hei kan hmuh ang hian ti hian a mawi em em mai a ni tunah hian thlam ah kan han kal dawn a ni anmahni kawmna hun kan han nei leh dawn a ni. Thleng ta. Hei badam a mi. Hei badam maw. In lo dam maw in lo tha em? Aw mim ban te. Aw hei a tui hmel khawp mai. Dawn fawh te sen tha bawk se hei. Aw hei. Nia dawn fawh te hei. Tam khawp mai hei. Mawi te pawh. Behlawi te khu e ropui khawp mai. Ok. Hei thlam kawt lampang. Um a a nuam khawp mai hei. Thingtlang pa ni nuam e umm saw lai a aw thlam saw pawh pum sawn pau a thlam a nia chuan he lampang saw umm saw lampang aw sawmi tlang he lai tlang bawr chho vel hi bungpui lawn kham kan tih ang kha kan tih kha ania chuan chuan he lampang hi he lampang hi Zoliam ngaw Zoliam ngaw helai ha hi Zoliam ngaw zo Pu Zorawka ngei pawn hla lo phuahna Zoliam dawnfawh tuizia te ah han ngaihtuah vel a han dawn vel a ah Zoliam dawnfawh tuizia te kha aw ka lung a leng vawng vawng a ti ngawih. ngawih mai ni helai zawn vel ah lung hi til leng rual u zawk te tan chuan hei ah nakumah phei chuan zoliam hi an theh mai thei te an tia hei ropui khawp mai hei ah thlam chungah te hei mai an te awm vel mai mai ni hei Aizawl lam awm te khan ih hei. Mai an in duh chuan khaw kawnah rawn haw rawh u. Mai an a tam khawp mai lei ngai lo hei duh zat zat a hawn theih a nuam kher mai hei thlam a nuam khawp mai hei umm hei thlam nei tupa hei Pu Muanthanga a nih hi nakinah interview kan nei dawn nia. Le hei kumin sermual lohah chuan a lar ber te pawh kan ti theng chu a hming thang ber ih a hmun in a zir em avanga ih a thlam panna kawng pawhin thlalak pui a hlawh em em kan tih thin kha hei Pu Muanthanga te thlamah tunah hian kan awm a an ni nupa an lo feh hlauh mai a hei kawmna hun remchang tak mai an chawlh lai te lo ni bawk a kan han nei leh ang a eh Pu Muan hei kuminah hian Eng bu ngei chin le? Fazai. Umm. Fazai. An ching a, i lo hi ṭin eng zah hmun nge ni reng reng? Khat le chan ve vel niang. Umm. A nih chuan buh hi kuminah hian a ṭha nge ṭha lutuk lo nge eng nge kham khawp thar theih thar chhuah theih te in ring em? Kumin kum dangah chuan a tha a ang a tlangpuiin maw ka kawn zau hrim hrim hi a tha vek a ama phu tawkah chuan a awm tun ang a nih chuan a awm thim them mai ang mitin te. A nih chu. Chuan buh bakah hian thlai entir nan hei vaimim dawn fawh fang hma kan tih ang chi khang te kha hralh chhuah tham in nei ve em kuminah hian. Fanghma rawn fawh lampang hi sazu hma lutuk a kan thar vak lo a, fanghma leh hemi a thlai dang hrim hrim hi chu kan nei vak lo a, vaimim erawh chu kan ngah kan ngah kum tak pawh aniang ka ring. Eng emaw zat a thlai hrim hrim ah chuan cheng sing chuang chu kan lei tawh. A nih chu aw thlai an hralh chhuahna manah cheng sing chuang an ni hian an la lut tawh a ni. Tichuan Pi Khumi hi kan zawt ve leng a, hei vawiin eng nge i lo thawh le? Behlawi rep tur ka sik a. E, behlawi i ngah viau a mi? Ngah kan tum a, mahse kan ngah dawn lo a nih hi, ruah te a sur nasa thei lutuk a. E, ruah a sur khan a ngeih vak lo ni maw? Aw, behlawiin a ngeih lo a. Aw. A nih chu tunah i rep tawh hrim hrim em? Aw, cement bag nih kan ngah tawh. Eh, a nih chu. Hei in buh hi a tha khawp mai a, in lo hi a hmun a rem bawk sia. Tunah hian in zo tawh nge hlo thlawh hi? Kan hlo man lo a, hrai hrai te kan la a, tunlaiah chuan kan hlo man lo a. A nih chu. Chu thlai Hralhna manah cheng sing chuang hi la lut tawh a, tunah hian han hralh chhuah tur ila nei em? Aw, bag nga thawn turin kan phur tawh a maw, ball ah a rawn chho a, a rawn chho a, ball ah kha thawn tur kan ngaihtuah deuh a nih chu. A nih chu, a tha hle mai. Tichuan heng, heng te hi badam a mi hei hi? Hei in nangma chin a mi? Aw, keima chin hei tlem te ka tuah a hlawk khawp mai. Aw, engtin nge a kg in nge a no a pa vang zawng in nge i hralh dawn hei hi? Ka hre lo, kan hralh ngai lo a, engtin nge hralh ang ka ka hre khawp lo ka hre khawp. Aw, umm a kg ang zawng te pawn a ni maithei. Aw, ale ale inkawmna hun tha tak mai. Kan nei thei a kan lawm khawp mai. Kei pawh ka lawm lutuk aw. Aw in chibai nghe nghe ila te lo. Nia vei lamah. Ding lam kha huh bawk si. Nia. Lo a nia hei kan hun neih ten a zir tawh chiah lo a hei kan zuk thleng thla tawh lo mai ang hemi zau hnuai lampang pawh hi a tlai deuh hlek tawh a kan zuk thleng thla tawh lo mai ang a khulaia khuta thlam. Lo lang khu pu khawm a pu khawm a thlam a nia. Heta thlam chung lo lang che che khu pu zo nun zira thlam a ni bawk a. Tichuan kan piah ah ngaw lo lang khup saw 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 zo liam ngaw chu ni ta a ni. Zo liam ngaw tunah hian kan thlir mek a ni. A tlang chhip lampang phei chu khi tiau chhum a bawh chuai mai hei vawiin hi khua a tha a mahni thlak takin chuan sawtah a piah lampangah sawn parva tlawm lampang te pawh kha a lo lang a a lang chiang lutuk lo maithei a. Chuan hawi phei zel ang a, heta tlang dung rawn inkhawh phei hi Aw saw lai tlang pawng saw kham te pawh kan ti thei chu aw bungpuilawn kham kan tih thin kha. Bungpui lawn kham ngei mai kha a ni saw saw. Sai te pawh kha kan hmu thei em aw. A lang chiang lutuk lo a. Sai kan tih thin kha. Awm a ni Bungpui lawn kham ah chuan. Zo liam aw. Pawh a tha hlawm viau e. Ka hnuai lampang chu kan sawi tak ang khan kan hun nei ten a zir tawh lo nen kan zuk thleng thla hman ta lo a ni. Awle khati zawng kha kumin kum 2021 a khawkawn khuain sermual zau ah kan neih loh atana kan neih kan fanna chu a lo ni ta a, hei kan hun neih ten a zir tawh chiah loh bawk nen hmun dang han kal zel te pawh kan duh viau a, amaherawh chu hei tlai deuh hlek tawh a khati zawng kha kan hun rawn hman theih chu ni ta mai se la. Thirtu ten in lo hmuh nawm in lo tih ngei kan ring a, kan beisei a, in lung a tih lem te pawh kan ring a, chuvang chuan he channel hi KC Vante Show channel hi in lo subscribe vek ang a, like leh comment te pawh kha kan lo pe vek dawn nia, thirtu zawng zawng te mang tha vek ule.